sáng ni som ni kum ain sáng ni som ni pakhat kum lo thleng tur chu arab thlak le zual don bible in alo soilok tongin sáng ni som ni pakhat kum lo thleng tur chu kum sáng ni som ni kum kan man me kain kum chele zual ani don ti Nobel Peace Prize dong tu UN Agency World Food Program chuan ha hrit lok ani kumalo tharanga kan ngai to na le thil dang zong po thar turanga kan thin lunga ngai to na kan lo nei thin chu mi thiam ta ngai dan le thil chut mi ta tang chuan ain kal tlat thung sang ni som ni kuma kan hun ton mek chu kan hriat thawangin thil lo mom le hlim na tur lam awang hle me ya he thil tleng hi bible in naw ve tran tir ati nen khan ain ang ta hle ni World Food Program na thok tu te chuan sang ni som ni kuma har sat na sang kan to ga tun din huna sarkar puina le mi hausa in phal te puinar pe ka tangin kanian kol thei trok ti an soya leibanen malam hun kan ma chon atul don ti an tar lang bok sang ni som ni pakhat kum lo thleng tur chu trampui thlen hun ani don thu an soya har sat na men lo kan ma chon don ani tin an thin aphu dep to ni sang ni som ni kum kan man me ka po Africa le ramthren khata chuan tram a thleng mek ti tar langin choi tur po an nei to lo ani cho thai tur mu lo wanga thi khovela anom mek bok ani khovela mi har sa te tran puina konga ke pen thin pol tam tak chuan na an tho thei lo hun a thleng dona kam ma lo ka thimin min muak me kani ti mi thiam te chuan an soi World Food Program chuan bible in azi ang nge in tram chu a thleng ngei don ti an soi sang ni som ni kuma in sang ni som ni pakhat kum lo thleng tur chu arab thlak le zual don bible in alo soilok tongin sang ni som ni pakhat kum lo thleng tur chu kum sang ni som ni kum kan man me kain kum chele